Chibai vek ule. Siaha lam atanga ngenna kha a rei ta deuh a, November ni kuah daih tawh kha a ni a, chuvang chuan vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu kawngka zimah chuan lut rawh u tih hi kan ngaithla leh dawn a ni. Lalpa nen kan inpawlna atana kan lo hmang tangkai leh theuh dawn nia. Pathian hruaina in December kan lo kai ta reng mai. Christmas thla lo thlen hian hunpui ropui takin min hmuak a, chuvang chuan kan hriselna te pawh in uluk chho ta ila, hlim taka Christmas kan hman theih nan tun hi kan inbuatsaih chhoh hun lai a ni a, ka han sawi lang tel lawk a ni, duhsakna ka hlan cheu a ni. A hmasa in chanchin tha Mathai ziak bung sarih chang 13 leh chang 14 thu hi lo ngaithla leh ila. Kawngka zimah chuan lut rawh u. Boralna kalna kawng chu a zau a, a kawng pawh a zau bawk a. Chumi lama lut chu tam pawh an tam hle a ni. Nunna a kalna kawng chu a zim a, a kawng pawh a chep bawk a. A hmutute pawh tlem te an ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Lal Isua zirtirna hi a tak thin khawp mai. Helai thu ah pawh hian vanram panna kawng nih phung a lan dan leh a awmzia a sawi fiah tha kher mai a. Vanram panna kawng hi tehkhin thu entirna angin a sawi a ni. Kawngka zim tih hi a tawng bul lamah chuan Stenes tih thum a lan hmang a. Chu chu sap ho hian narrow tiin an letling a. Mizo tawngin zim tiin kan han dah a, zim tih te leh chep tih te pawh hianin a kawk thei vek a. Jeep luh theihna khaw kawng Jeepable Road an tihah hian truck lianpui mai hi tlan luh tum ta se la, truck tan chuan chu kawng chu a zim a, motor a tawt a, tlan luh theih pawh a ni lovang tih a chiang a ni. Chutiang ang chu he Lalisua panna kawng leh vanram kawng hi a nih chu. Pakhat dang a sawi tel a, kawngka zau tih kha a sawi tel tlat mai a. Kawngka zau chu a zau miau avangin engkim a leng halh mai a, a kal pawn thahnem a ni tih thu a sawi a. Amah erawh chu he kawngka zau hi thihna kawng tiin a sawi lang tel kher mai a. A kawng chu zauvin nuam zawk mah se rilru fim tan chuan a luh a luh ngamna chi rual a ni lo tih a chiang hle a ni. Tihian han suang tuah chhin ta ila, kawng pakhat kan zawh dun ta a, kan kal zela thui vak lovah hian kawng chu a lo phir ta tlat mai a ni. Veilam kawng chu a zau halh mai a, a luhna gate te pawh a zau hle mai a, a kawng pawh a nuam viau mai a ni. Mahse gate chungah chuan khawi panna kawng nge tih a direction a kha lo inziak ta a, hremhmun kawng tih lo intar ta sela kan kal zel ngam ang em? Ding lamah chuan gate zim te lun hmel vak lo, a kal pawh tlem te, a kawng pawh zim te hi a lo awm a. Gate chungah chuan vanram kawng tih a lo inziak ta a, a khawi kawng zawk chu nge i thlan ang le? Tunah hian chu gate pahnih duhthlan tur awm chu kan thlang mek a, kan lut mek a, kan zawh tan reng tawh tih hi i hria em le? Kan kawng te hi chhut ngun a ngai fo va ni. Tisa hi chu a duh am a nia. A dawn thei apiang dawn a duh a, a neih thei apiang neih a duh a. A tana tha tur pawh ngaihtuah chang lo hianin duhzawng uma inkhai bawr thin mihring kan ni a. Pathian nia nalh deuha inchei zur a, biakin kawng pan fo hian kan ke ni lovin kan nun tak tak zawk hian chu kawngka zau chu a zawh thei fo mai a nih chu. Kan kawngte hi chhut ngun a va tul em? He thu Lal Isua'n min hrilh hian min zirtir a tum tak nia lang chu hetiang hian ka han sawi anga uluk takin lo ngaithla ang che. Keimah min ringa ringtu i nih tak zet chuan min zui a ngai a. Min zui i duh tak tak a nih chuan he kawngka zim narrow gate hi i zawh a i rawn luh a ngai a, i pal tlang a ngai a ni. He kawngka zim lut loh hi chuan i tana ka inbuatsaih ropui tak hi a panna tur kawng dang a awm si lo min tihna ang a ni. A van pawimawh em? Lal Isuan, Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula min tih hian. A awlsam hmel fu mai a, Awle Lalpa ka duh e ka lo kal e tih nghal mai theih awm kha a ni a. A nihna takah chuan he gate zima lut tur erawh hi chuan mahni inphat a ngai a ni. Mahni inhmangaihna leh mahni duhzawng tisa thil chinral a ngai a ni. A luhna gate hi a zim avangin kut ruak mai a lo kalin i cross bul chu ka vuan mai. Saruak leh bawlhhlawh chungin i khawngaihna ka rawn thlir, faina lui ka rawn pan e, chhandamtu min sil fai rawh ti turin a kawng a zim miau avangin i zu um a leng lo tih hria la, i drugs a leng lo tih hria la, i sumdawnna thianghlim lo a leng lo tih hria la, i eiruk thil te a leng lo tih hria la, I nawmchenna a leng lo va, chungte chu chan huam la, paih la, a chhungah chatuan lawmna i neih theih nan khawvel thil Lalpa duh loh zawngte chu paih rawh tih hi tukin kan devotion chu a ni. Van hlepna ah chu chu chhiar ngam ang che. Lal Isua zirtirna ah hian koh te chu tam tak ni mah se thlan tlak tlem te an awm a ni tih kan hmu a, thlan tlak tlem te zingah khawngaihna avanga i tel theih nan tun hi kan kawng chhut uluk a tul hun lai tak leh a san lai ber a ni kan ti thei ang. Pathian thu kan chhiarah khan nunna kawng nunna kalna kawng chu a zim a, a kawng pawh a chep bawk a. A hmu te pawh tlem te an ni. Chung mi vanneite zingah chuan khawngaihna vanga i tel ve theihna turin kawngka zimah chuan lut rawh kan ti a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Devotion pawimawh lutuk mai, kawngka zimah chuan lut rawh tih i thuchah kha i zirtirna kha kan lo puang chhuak leh ta a. Lalpa he thuchah hi a ngaithla phak apiang te nunah nangin ti nung la. Mahni kawng inchhutna chang hre lo. Tisa thahnem ngaihna leh tisa thila fing tak tak te hian thlarau mit men kan duh a ni. Khawngaih takin kan kawng te kan hmuh fiah theih nan leh kan kawng kan inchhut fuh theih nan vawiinah hian kan mit min tih men sak la, kawngka zimah hian Lalpa nangin min hruai ang che. Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Ni len nuam vek ule, Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.